Thlirtute Guwahati Mizo Students Union Media Sub-Committee hmangin chibei kan buk a chu u. Tun tum hian Guwahati-a Mizo zirlai lo kal thar tur, damlo lo kal thin te leh zirlai tur neia lo kal te tana awlsam zawk nan Mizoram House Guwahati chungchang tih pualin video siam kan lo tum a ni. Tun tum kan video rawn tih chhuah turah hian Guwahati Mizo Students Union President te, Guwahati Mizo Welfare Association President te, Deputy Resident Commissioner, DRC, Guwahati Mizoram House te leh PC Lalrinsangi, Guwahati Mizoram House-a nurse hnathawk mek te kan lo kawm dawn a, thlirtuten inhlawkpui ngei kan beisei. Tunah hian ka bulah hian Guwahati Mizo Students Union President J Lalpek Hlua a thu a, ani hi Guwahati Mizo Students Union kalphung tlangpui te zawhna kan han nei dawn a ni. Aw zawhna te han inzawt tan nghal mawp mawp mai ila, a hmasa berah chuan GMSU motto min hrilh thei ngem? GMSU motto chu To learn and serve tih a ni a, Mizo tawnga tawi fel deuh kan sawi dawn chuanin zir la pe chhuak rawh tih hian a fiah mai awm e. Aw to learn and serve a tha hle mai. A nih chuan GMSU pawl thil tum leh din chhan te min hrilh leh thei ngem? Aw GMSU pawl thil tum leh din chhan hi kan Constitution Article 4 ni hian chiang deuhin a sawi a, kan chhiar chhuak mai nga pariat lawih kan nei a. A hmasa berah chuan Mizo hnam nun mawi vawng hima Chawi chawi sang tur leh nun chhuahpui lama infuih leh intanpui tawn tih a ni a. Pahnihnaah hian GMSU member te tanpui an ngaihna apianga tanpui leh an hamthatna tur ngaihtuah a ni a. Pathumna hi Mizo zirlai leh hnam dangte inkara inkungkaihna tha siam leh tha lo apiang siam that a ni a. Palinaah hian Guwahati-a kan zir Kan zirlai theuh te hlen chhuak ngei tura infuih leh intanpui tawn tih a ni a. Pangana hian Guwahati leh Mizoram pawna Mizo hming a pawl dangte nena a tul ang leh remchan dana thawh ho tih a ni a. Paruknaah hian Guwahati-a zirna chhunzawm tum te a tul anga kawh hmuh tih a ni a. A pasarih ni a pasarihnaah hian zirna tibuai lo thei ang bera hmalak te a ni. Aw chung chu kan pawl thil tum leh dinchhan te chu a ni e. Aw lawmawm hle mai. Aw students awm mek hming la pe lut lo te leh students lo kal thar tur te tan hian hming hi engtia pek luh tur nge tih kha min hrilh leh thei ngem? JMSU member nih dan hi chi hnih a awm a, a hmasa zawkah chuan active member Pawliat chin chung lam tan a nih theih a, a pakhat leh chuan associate member zirlai ni lo tan a nih theih bawk a ni. JMSU membership fee hi freshers tan cheng zahnih leh renewal tan cheng za sawmnga pek a nih theih bawk a ni. Chu mai bakah kan sawi belh duh chu Guwahati-a Mizo zirlai Lo kal tur zawng zawng te leh Guwahati a awm mek member la ni lo te GMSU member ni vek turin kan chah nghal bawk a ni e. Aw tuna min chahna ang khan Guwahati a Mizo awm zawng zawng te chu GMSU ah hian kan hming in pe lut theuh ila kan a lawmawm hle ang. Aw i hun tha tak te min pek avangin kan lawm e. Aw keipawh ka lawm e. Tunah hian Guwahati Mizo Welfare Association President Pu Si Lalchungnunga ka bulah hian a thu a, Awle Pu Chung, Guwahati Mizo zirlai rawn kal thar tur te tana hriat tur pawimawh neih te min hrilh thei ang em? Ka lawm e, Melody. Hei Guwahati hi ni e, North East khawpuia thang chak ber zinga mi pakhat a ni a. Mizo ten a sumdawnna lamah leh zirna lamah leh damdawi lam treatment na kawngah kan pan ber khawpui a ni tawh a. Nasa takin zirlai te pawn zirna lam umin Guwahati ah an rawn thleng thlain hengah zirna in hrang hrang an bawm chho mek a ni a. Tun hnaia thil awm mai a ni lova hmanlai Kum 20 kum 30 kal ta tawh atang hian Guwahati ah hian Mizo zirlai te an lo awm tawh thin a ni. Khawvel in her chho zel ah ni e kan sawi tawh angin ih khawtlang nun Guwahati ah pawh a inthlak nasa em em a, tun hma ai te chuan zirna in te pawh kawng hrang hrang ah branch hrang hrang ah a tam ta em em a, a van neih thlak viau a Mizo te pawn Kan van neihpui chho zel tura ngai ila a tha awm e. Chutih lai chuan Guwahati hi ih cosmopolitan khawpui ni lo mah se cosmopolitan zia a neihna lai a awm a. North East state a hnam chi hrang hrang awm te thalai an rawn fuan khawmna khawpui a ni a. Entir nan mai mai kawt laiah leh hmun Puia te, bazar ah te emaw inbiak sual te ih a awl ta em em a ni. Khatiang ang khan hnam tin chi tin awmna kan ni a, Guwahati khawpui chu. Tah chuan zirlai lehkha zir lehkha zirna sang zawk pana rawn kal te tana hriat tur eng eng emaw pawimawh a tam a, a vai chuan kan sawi seng lo vang a, pawimawh zuala kan hriat te min zawh ang khan chhan kan rawn tum dawn a ni. A hmasa berah chuan Guwahati hi a tha zawng pawn a thang a, chutih lai mekin a tha lo zawng pawh a thanna a awm ve a ni. Entir nan huau huau na kawngah te zirna lam kawnga nasa taka hma a lak hma a sawn laiin huau huau na lam club culture te khatiang ang neuh neuh ih intihhlimna tam tak kha a pung chho ve bawk a. Chung chuan zirlai te leh thalai te rilru la peng thei tam tak chungah chuan a awm a. A bik takin Mizo te chu music lawm hnam kan lo ni a, khangah te khan pub te, lounge bar te, a bar hrim hrim pawh chhiar sen loh kawtthler pakhatah panga paruk a inhawng thar a, a awm a ni. Fiamthua kan sawi thin chu India ram khawpuiah Guwahati khawpui hi thingpui dawr aiin zu dawr a tam zawk, wine shop a tam zawk kan lo tih thin kha a ni a. Mizo te tan kha kha thil change ropui tak, mak tak a nihna lai a awm a. Kan hriat theuh angin kan ram Mizoram te chu dry state a ni a. Khang dry state atanga liquor hrim hrim an khap burna atanga rawn kal thar te tan Thler khatah pawh indawt deuh thawiin zu dawr te a lo intlar a, khang ang hipna kha ih a chakin a nasa em em dawn tih kha hriat a tha a. Chung lakah chuan kan zirlai te inven a tul em em a ni tih kha a hmasa berah khan an sawi duh a, tin nichina kan sawi rik tawh angin hnam tin chi tin a mengbui ve tak tak keimahni hmel pu ve tak tak khatiang ang chi tamna a ni a, khangah khan a pawng a pui a, heni hi Mizo a niang tih a va nel a, a pawng pawh ih va ngainat emaw va belh bul lutuk pawh kha a hrisel lem lo maithei a, ih zia te mihring hnam hrang hrang a lo inang lo a. Tin, Mizo tana, Mizo zirlai tana ih ka chah duh pawimawh deuh mai pakhat chu, Kan tawng tawh vai huat emaw kan hmuhsit emaw rilru put hmang attitude a kha hengah chuan kan thlak a ngai ta a ni. Fiamthua Mizoramah tlangval rual eng emaw in sawi hawt chho in tiro chhuak ila vai vel ang tih ang chi boruak kha thlah daih a tul a. Hengah chuan ih Vairam a ni a, a ram neitute pawh ih Assamese an ni a, a nih laiin hnam chitin kan awm pawlh kan inawm pawlh a ni a. Chuvangin keimahni ah pawh khan kan flexibility level kha a sang tur a ni. Hnam dang hmuchat hmusit mai loin thian a i siam ang tiin kan pipu ten hla te an lo phuahna kha nuna kha changchawia a taka nunpui kan tum a ngai a. Tin, zirna school leh ih college leh institution hrang hrang that hmel tak tak advertisement nasa tak taka ih job guarantee te pe na zawng hi bawh loh tur chian hmasak a, enge an dinhmun affiliation an nei tha em university a te nen tih te khatiang zawnga ih mi sawi lar ringawt a va zuan luh kha thil tihsual awm thei a ni a, chuvangin kan tum Mahni nu leh pa te nena Zoram lam atanga kan lo chhoh chhuk hma a kan sawi ho na a kha hetah en nawn leh phawt a, a takah a ni em? He zirna ih chumi khami institution chu an in advertisement ang hian a tak ramah an ni em? An classroom te, an playground te emaw khatiang ang neuh neuh dil chhut tak ka va kal a, va en fiah a, tha kan tih ang a tling a nih chuan zawm chauh khatiang ang I attitude nei kha a pawimawh a, a nih loh chuan mi tam takin an ti sual a, admission fee tam tak te chawi tawhin a hnuah an rin ang an tling zo leh si lo a, harsatna leh buaina an tawk fo a ni tih kha i thil tam tak kan sawi i tur awm te zinga langsar zual deuh kan han sawi duh chu a ni. Awle Pu Chung, tuna kan zawhna i chhana bak ni lo sawi duh dang pawimawh dang te i nei em? Aw nei e, tlem zawng chu hun min pek takah chuan kan sawi bel leh deuh hlek ang e. Gauhati-a Mizo zirlai Mizoram atangte a lo kal thar tena an hriat tur pawimawh pakhat dang chu Gauhati-ah hian Kristian, Mizo Kristian kan nih angin Kohhran hrang hrang kan ding ve tawh a. Presbyterian te, Baptist te, UPC te chungah chuan kan lawina thin Kohhran a awm a ni tih kha hriain inkhawm ni chawlhni ah te inkhawm lam ngai pawimawh turin kan zirlaite ka chah duh a. Keimahni lawina thin Kohhran eng emaw tak lo ding ve lo a lo awm pawn kan awmna atanga hnai ber Mizo inkhawmna kha pan mai tur. Inkhawm hi thla dah lo ila tichuan kan thil tum leh ih kan aim in life ah hian Pathian zarah hlawhtlinna a awm ngei ngei a ni tih kha ka chah duh a, chu chu tawp nana kan sawi belh duh chu ni e, ka lawm e. Tunah hian ka bulah Guwahati Mizoram House-a Deputy Resident Commissioner Pu Doni Lalruatsanga thu a, ani hi House chungchanga kan hriat tur pawimawh te zawhna hun kan nei dawn a ni. Aw Pu Doni a hmasain Guwahati Mizo Students Union te chuan chibei kan buk a che. Chibei ule. Aw zawhna te han inzawt ṭan nghal mawp mawp mai ila, Mizoram House hi India ram hmun hrang hrangah kan nei niin ka hria a, khawilai hmunah te nge kan neih min hrilh thei ngem? Aw tunah hian India ram hmun hrang hrangah sorkarin house kan nei a ah notice a chhung bikah hian pathum kan nei a Guwahati leh Shillong leh Silchar ah te chuan chumi bakah chuan India ram a mainland ah khuan pali kan nei a Delhi Calcutta Mumbai leh Bangalore ah te. ah kan nei mek a tichuan Delhi ah khuan house pahnih kan nei a Calcutta ah hian house pathum kan nei a chuan Guwahati hian tun dinhmunah pakhat hmun khatah kan nei a tichuan sorkar hma lakna kal mek ah reilo te ah house dang nei turin kan inbeisei bawk a ni. A ni leh Guwahati Mizoram house ah hian building engzat nge kan neih chiah min hrilh leh thei ngem? Aw helai hmun Mizoram House chhungah hian a building pali kan nei a mikhual thlenna tur bik hi building pathum vip building building 2 leh 3 kan nei a tichuan staff building building pakhat avaiin building pali tunah kan nei mek a ni. Building te hi en ila a felin a thianghlim em em a enkawl a ni tih hriat em em a ni a nih leh Sorkarin Mizoram House hi a dinna chhan tak min hrilh thei nge? Nia, State pawnah Mizoram sorkar Secretariat te kan ti mai thin a, kan sawi thiam danin chu chuan official role leh unofficial role ti turin sorkarin mawhphurhna a pe a. Tichuan hemi official role bikah hian thil tam tak sawi tur a awm ang a, kan hriat angin Mizoram House kalphung leh kan inawpna hi kan guiding principle spirit ah chuan protocol administration a ni a, sorkar kan vip, vvip te leh official pawimawh te pawh henglaiah an rawn thlen thu hla ah te leh tin an rawn kal a, an rank and status mila an protocol lo maintain sak te. ih a ni a tin chumi bakah chuan liaisoning role hi a pawimawh em em mai a Mizoram house dinna chhan tak te pawh hi a ni a state leh state sorkar in dawr tur leh thil dang tul pawimawh leh ah khang ki chi hrang hrangah khan keini a hi a kual a tai leh sorkar hmanrua heng laiah kan ni a tin department hrang hrang te khatiang khan a tul a Mizoram sorkarin mamawh a nei apiang Assam Secretariat ah te chumi mai bakah hmun hrang hrang department concern ah te sorkar kan lo pui ve bawk a chutiang ang chuan sorkar tan liaisoning role ah kan lo ti ve thin a kan phak tawkin tin chumi bakah chuan heng lai hmunah hian I_L_P outlet pakhat a awm a ahh tribal ni lo Mizoram chhunga khawsa lovina Mizoram chhung an luh theihna tur atana pass pawimawh tak tun hunah hian kan enkawl mek bawk a tin chumi bakah chuan unofficial role han ti ila. Kan hriat angin official role chauh hi kan play thei lo a, DRC dinhmun atangin. Unofficial roll ah chuan kan hlawm khat tup mai ang a, ah Custodian of the Mizo Community, Mizo heng laia awm te an tlan luhna tur, tanpuitu tur mawhphurhna la a a tul ang a, damlo te pawh ni se accident tawk te, harsatna tawk hrang hrang te sorkar aiawh a lo kil kawi tura helai hmuna dah hi kan ni a, chunga chu kan tih tlangpui leh pawimawh tak mai a ni a, tin chumi bakah chuan Mizoram House hi kan hriat angin sorkar functioning pawimawh tak mai State Guest House pakhat ih kan run bawk a, heng te pawh hi nakinah tul angin ah kan sawi zau zel dawn nia. Guwahati Mizoram House ah hian thawktu dinhmun kan neih dan te, staff dinhmun kan neih dan te leh thlenna kan neih dan te min hrilh thei ngem hriat a va chak awm ve. Nia, House dang te ngaihtuahin thlenna hmun pawh hi kan nei tha ang reng a, tin staff te pawh hi indaih lo chung chungin House dang te nen tehkhin chuan kan awm ve nak nak bawk a. Kan vai hian thawktu hi mi 33 tunah hian ah kan awm mek a, chuan chumi piahah chuan kitchen hi pahnih kan run bawk a, ah kan outsource a, chuan security pawh kan nei leh a, chung te pawh chu kan outsource a, chung zawng zawng staff official leh official lo te nen phei chuan kan vaiin 40 leh tih chuang daih staff hi heng lai hmunah hian ah kan. Kan awm a, tichuan building pathum ni chin kan han sawi tawh ang khan vip building ah hian gazetted chin hi kan han dah tlangpui a, tin building two ah hian middle class ah sorkar hnathawk te tin damlo ah eng emaw a bik taka han duhsak ngai ang chi te kan indah a building 3 kan neih ah sawn medical refer ho leh private a lo kal te ah kan indah thin a tichuan a vai hian room 29 ah kan nei a chuan chutah chuan khum capacity hi 51 lai mai kan thleng thei a. Tin, hmeichhe dawm bikah hian khum 18 kan nei a, mipa khum 17 kan nei bawk a. Tichuan a pumpuia au vawi khata mikual kan thlen te hi mi 80 leh tih chuang henglai hmunah hian kan thleng thei a. Chumi mai piah lamah Guwahati hmuna hi ah transitory tak a ni a. Chuvangin zinga lo kal zana ah haw leh mai tur ang zite nen phei chuan nitin hian mikhual movement te hi za atanga za sawm za 20 vel te chutiang chuan kan dawng thin a ni. A changtlung hle a ni tih a hriat theih a ni. Aw house a thleng tur hian engtiangin nge tih tur te leh a thlen man te hi engzat nge ni tlangpui tih mipui hnenah puan zar a rem chuan hriat leh a chakawm hle mai. House thlen thu hla ah hian thenkhat tam tak hian house leh hotel la hi kan ngaih pawlh fo va, chuvangin house hi chu sorkar in a mumal taka kaihhruaina min neih sak zulzui a inkaihhruai mek kan ni a, house a thlen tum reng reng te hian Aizawl hmunah kan parent department GAD a awm a, chutah chuan. Reservation booking kan tih phawt a ngai a, booking kan tih dawn hian keimahni kan hming te, tin sorkar hna kan thawh na detail te, tichuan kan veng te, tin chumi bakah kan contact number te kan pe ta thin a. Chuan JD atanga booking lo kal reng reng Mizoram House a thuneitu ten list mumal takin kan lo siam a, tichuan Room kan neih dan a zirin allotment kan siam thin a, tin mikhual kan neih reng reng a hi nichina kan sawi tawh ang khan engkim mai kan rank and status a mila exercise kan nih avangin a pawimawh dan leh a kan nihna dinhmun ang chi te pawhin room building vip building te building 2 building 3 te chutiang chuan kan in thlen tir thin a, house hi ah mawi lo ni lo se sorkar hnathawk sorkar tana hnathawk tih tur tul state pawna pawimawh awm te a pakhatna chuan kan ngai pawimawh kan ngai pawimawh ber a chu chu official duty kan ti thin a tin sorkar hnathawk amaherawh chu official duty a rawn kal chiah lo te pawh hi a second category ah kan ngai pawimawh leh a. Tin, a dawtah damlo refer ang chi te heng hi kan ngai pawimawh leh a, chuan private anga mimal anga lo kal te pawh hi room kan neih chuan kan inpe fo thin bawk a. A thlen in thu hla ah hianin indaih a har em em mai a, nichina kan sawi tawh bawk ang khanin sorkarin kan mamawhna min hriat sak a, reilotea building dang te kan nei leh thei phei chuan Tam tak vuivaina te house kan ti ziah a, kan chang ve thei ngai lo tih ang chi te, khang ang chi te pawha min chhawk ngeiin kan ring a, heng laia a hmun thu leh mawhphurtu te tan pawn heng thil a hi hrehawm kan tih leh theih tawp kan lo chhuah a, lo puih kan duh si, mahse kan puih thei loh tiang te chu an ni bawk a, a ho tak ve em em mai a ni. Tin, a ret thu hla hi hetah hian ka pdf ah hian ka dah a, building one vip building kan tih building two building three te hi a ret chungchangah hian a danglam vek mai a, chuan building pakhat chhungah pawh hian a room awm dana zirin thlen man a hi a danglam leh a, chunga chu ih kan han inhrilh hriat tang a, a hmasa bera kan hriat turah chuan Mizoram house a thlenna ah man kan lak dan a ret te hi room waste ni lovin ah per head mimal angin kan chhut a, nikhat zankhat mimal angin kan kalpui thin a. Tichuan building one kan tih fo vip building bikah hian ah suit leh deluxe ang retin kan kalpui a, hemi building a a hnuai ber pahnih ah daisy leh tulip bik a hi deluxe retin kan charge a, a bang zawnga hi suit tlem a sang deuh retin ih kan charge bawk a, tichuan deluxe a hnuai ami ret kan han neih bikah hian sorkar hnathawk audio lo kal te zankhat mimal ah pakhatah cheng zahnih kan la a. Chuan sorkar hnathawk official duty chiah lo chiang zan isawmnga kan la a, tin medical a ah lo kal te heng laia kan dah a tul chuan an ni medical refer ho a kha cheng zali kan la a, tichuan private hi tlemin an sang deuh hlek a, cheng za sarih leh sawmnga kan la a, a bak zawng room dangah chuan vip building bikah hian official duty in cheng zan isawmnga zan khat mi pakhat tan kan la a. NOD ah cheng zali, medical ah cheng zanga, private ah cheng sang khat khatiang khan room rent kan la mek a. Tin building, second building kan tih saw nichina kan han sawi tak angin middle class officer te leh damlo nana kirkhan bik khang ho te kan dahna hmun fo bik a ni a. Mumal takin kan categorize na chungin a za za erawh hi chu zawm a har viau mai a. Building two ah sawn AC leh non AC in kan then ve leh a, official duty AC a nih chuan cheng zahnih chuan non AC a nih chuan cheng zan sawmhnih panga kan la a, tichuan NOD angin AC room ah zahnih sawmnga non AC room ah zan sawmnga kan la a, tichuan medical refer ho AC room ah nawmin cheng zali kan la a, non AC a nih chuan cheng zahnih sawmnga kan la a. Tin, private anga lo kal Suanglai building chu a kan dah chuan AC room ah cheng za sarih sawmnga, tin non AC ah cheng zali kan la bawk a. A piah ber damlo ho thlen bikna leh private kan tih bik saw tlemin ih henglai building one te two te nena khaikhin chuan a standard ah a hniam hret a. Umm amarawh chu a ret a hi chuti lutukin a inthlau lem lo va, ahh official duty Sawnglai building three a kan dah chuan cheng za sawmsarih leh panga AC room ah non AC ah cheng za kan dah a, chuan ahh official duty lo an rawn kalin AC room ah cheng zahnih kan la a, non AC ah cheng za 25 kan la a, medical refer ho bik hi AC room ah cheng za thum sawmnga kan la a. Nan AC ah cheng zahnih kan la bawk a, tin private building thui a thleng te AC room ah cheng zaruk sawmnga kan la a, nan AC a niin cheng zali kan la bawk a ni. Tichuan sorkar hian a ram a mipuite leh Mizo mipuite house thlen man hniam tak maiin min tihsak a ni tih vawiin hian kan han sawi duh a. Henglai Gauhati khawpui lianah hotel ret khaikhin nen chuan Sorkar ina hetianga ret min thlen tir thei a hi sorkar hnenah te kan lawmzia te pawh sawi leh kan vanneih zia te pawh kan hrilh fo te pawh hi a tul awm e tih vawiin hian kan sawi tel duh a ni. A lawmawm hle mai mipui tute tan pawha thlen theihna keimahni room duh ang tak te thlan tur a lo awm zel thei a a lawmawm hle a ni a nih leh zirlai bik te tan te hian concession te hi a awm thei em room te hi luah theih hun chhung te hi a awm ve em tih te kha min hrilh leh thei ngem. Nia nichina kan han sawi zawh tak chiah kha kan chhunzawm lawk ang a tichuan tuna. Min zawhna khan kan lut ang a, Mizoram House a mikhual lo thleng turte reng rengin mahni identity card te hi kan nei a kan kawl a pawimawh khawp mai a. Tunlaiah House a kan inthlen tir ngawt hian a thil tam tak a fimkhur thil thu ah kan ID kan phut ngei ngei a, tin sorkar hnathawk kan nih phei chuan sorkara kan thawhna department ID te lamin kan phut a. Chuvangin khalaia kha ah min hriatsak kan duh khawp mai. Nia, zirlai bik a hi sorkarin a ngai pawimawh em em mai a. Zirlai ID nei ti kher ta ila chungte chu concession mumal takin ah min siam sak a. A bik takin zirlai lo kal te leh zirlai a huho mai bakah a mala lo kal te pawh hi dorm a hi kan pe tlangpui a. Room ah hian concession kan nei lo va, dormitory erawh chuan hmeichhia mipa concession kan nei a, kan dorm hi a normal ah chuan zan khatah mi pakhat tan chiang za 50 a ni a, mahse zirlai ID nei te mumal taka kan enfiah hnuah a aman chanve 50% in zirlai te kan tlawm a, khatiang khan sorkar in concession a pe a ni tih kan hriat tel a ngai bawkin ka hria a. Tichuan house hi hun engemaw chhung chauh atana luah tura sorkar ruahman a ni a, transit accommodation kan tih thin a kha a ni a. Tichuan vawikhata booking kan tih hian ni 15 chhung chauh a hi khilam GAD atangin reservation kan ti thei a. Tichuan, transit accommodation a nih avangin a mamawhtute han inchhawk a, a khatia han inlawh chhuak, han in luah chhuak tur atana sorkar ruahman a ni a. Chuan, ni 15 aia tam lo theih lova pelh ngai si a nih chuan a rate a te pawh hi a double in hi kan charge a. Tichuan, application ziakin a DRC ah a niin an case a zirin 15 piah lam sorkara booking hmasa an lo tih tawh awm belh ngai ang chi te phalna leh remtihna te kan lo pe thin a. Tin, khalaiah khan damdawi refer case bik hi chu ih ni 15 hnu a a awm man double a han tih san leh khatianga han chawi a kha kan la lo va, sorkarin an damlohna te a hriatpui a. Tiang chuan normal rate pangngai angin room an awmna leh building an awmna a zirin room rent a kha kan la mai thin bawk a ni. Guwahati Mizoram House ah hian mikhual te hi kan thleng tha viau mai a, chutiang ah te chuan harsatna te hi tam tak a awm thei a, chumi ah chuan han sawi zau duh te i nei em? Nia, Guwahati hmun hi ah transitory tak mai a ni a, tin house kan awmna hi a location hi a fuh kan ti dawn nge ni. Guwahati hmuna kawngpui pawimawh ber GS road bulah a awm a, hmun danga hotel han thlen mai ah duh te tan pawh hian lawi len a nuamin pan a nuam em em mai a. Official a reservation ti te mai piah lamah heng laia chawpchilh taka lo thleng te ah khang ang chi te pawh hian an rawn pan a. Tin chumi bakah ah mahni destination ni chiah lo tur hmun danga kal te pawh hian heng laiah ah transit ang ten an awm a, chutiang chuan a hmuna hi umm a fuh em em mai a. Mikhual thu hla ah chuan kan hriat fo tawh angin Kan thlen thei piah lam a hi nitin hian kan dawng a mawi lo ni lo se. Chutih rual chuan heng laia house ah beisei te pawh kan pek thei loh te, mikhual heng laia lo kal te pawh ruahmanna Mumal tak house in kan lo nei a, ah Guwahati khawpui chungah hian Mizo hotel henglai house hnaivai te leh an kal duhna tur awm hmun a zirin ah hotel connect a hi kan nei ve nawk a, tichuan house a thlang ah tel chiah thleng thei chiah lo list a tel thei chiah lo te pawh hi ah hotel Mizo hotel ah tiang khan ah kan phone sak a room awm dan te. A khatiang khan a thenkhatin heng laia mikhual te pawh an rawn lam a, a lam theiin khatiang ang khan hausa thleng thlen tum te, thleng thei si lo te pawh thei tawp kan lo chhuahpui ve bawk thin a ni. Tin, chumi bakah chuan mikhual tam tak kan official te ah motor te an rawn keng a, Mizoram House helaia parking hmuna hi ah kan duhthu a sam a lo va, motor tam tak kan park thei lo a. Tichuan a thenkhat pawn lampang atanga ah parking na tur atana a rawn dil te leh rawn duh te pawh ah an duhna te kan ti hlawhtling thei lo fo va. A chhan chu kan hmun hma hian ah a zir lo em em mai a, house ah pawimawh atana lo kal dawrtute tana lo kal ah ih motor lo keng te tin house a kan mikhual motor lo keng te bakah hi chu han induhsak viau dawn pawhin ah induhsak theih a har khawp a, chuvangin tam takin ah house hmun a nia a him tia ah motor parking lo duh te chin khan kan mikhual te avang bawkin an duh ang te kan tihsak thei lo a, ah a pawi kan ti hle a, tin house hmun hi sorkar hmun a nih avangin house thawktute pawhin ah mimal tak anga han chei bawl a hi rem tih lohna chin te pawh kan nei tel bawk nen khang chi te kha ah min hriatpui tur atan tun hun remchangah ah kan la duh bawk a, tin chumi bakah chuan mikhual ah kan duh khawp kan thlen thin avang hianin ih henglai house ina nikhata kan tui mamawh te tui kan tlak loh fo te hi a awm thin a, a chhan chu henglai mikhual local te mai bakah hian pawn lampang atanga ah tui a in tur te tin eng emaw tui mamawh ah henglai house a lo ah lo la mai duh ang chi te leh ah mikhual riak lo tur pawh transit pawh kan accommodation capacity piah lam a kan thlen a ah henglai ah intihfai inbual te pawh a lo ngaih thin avang hian. ah kan tui mamawh te pawh hi a khual pangngai tak te pawh hi a chang hian ah kan harsat pui zauh zauh bawk a, khang chi te pawh kha sorkar hmunah heng laiah mikhual ah duhkhawp tak kan nei a, khang thil thleng te pawh khan kan mualpho palh te pawh a hlauhawm thin khawp a, min venpui tur te pawhin ah kan tun hunah hian kan inngen duh bawk a ni. Harsatna te tam tak a awm thei avangin mipuite pawn inhriat sak ila Mizoram House hi sorkar ta a nih angin mipuite pawn eh en tha taka kan enkawl hi kan mawhphurhna a ni ve a ni tih kha hria ila lawmawm hle ang. Aw Mizoram House hi eh tun dinhmunah hianin hmasawnna kan han hmu belh zel a ni a, hemi lamah hianin han sawi zau duh te i nei em khami lamah khanin han hriat zau a chak awm hle mai a min hrilh leh ta che. Ni e, kan thei tawpin thawktute zawng zawng nen Mizoram House hmasawnna tur atana thil tam tak ngaihtuah kan nei a, kan rel a, tin a takin ah kan thawk bawk a. Mizoram House hi a pawimawh em em mai a, heng lai state pawnah chuan kan House dinhmun a hi tehna pakhat a nih fo vang hian A hmuh theih lama a beautification lama tan lak a ngai a theih tawp kan han chhuah ve a, tin staff chhung a internal ah kawng hrang hrangin discipline chungchangah te theih tawp kan han chhuah mek bawk a, tuna kan sawi duh tak lai bikah khang zawng zawng a kha a hma kan la mek a, kan sawi duh tak a chu thla tinin house faina hi kan ngai pawimawh em em mai a. Hnatlang kan nei thin a ni. Chu chu Mass Sanitation Day kan ti a. Thla khata Thursday hnuhnung berah hian ah Mizoram House chhung leh pawn tihfai hnatlang kan nei thin a. Hei hian kawng tam takin ah Mizoram House faina chungchangah a ho a kan han tih takah hi chuan a huau a tho nge nge chu kut a tam a. Thla khat chhungin thil tam tak tihfai ngai a lo awm bawk nen ah kan tangkaipui hle a. Helai hmunah pawh a tirah chuan aa hrethiam lo neuh neuh te pawh kan awm na chungin tun hunah hi chuan Kan zavai mai hian hlim takin kan thawk ho dial dial mai a, chu chuan faina kawngah khitah min vawrh niin kan hria a. Tin, a dawtah chuan thla khatah vawi khat damlo visit bakah room fai leh fai lo inspection kan nei thin a, chu chu DRC hovin ARC te tin assistant assistant leh a tul dang te kan inrawn a, thlalai hall velah hian kan nei tlangpui thin a ni. Chu chuan room chhung a pawn leh room chhung ah smart sanitation day kan lo tih tawh te ah belh chhah tu te pawh a ni thei a, damlo kan pahin room hnawk te eng emaw fai lo ang chi te leh ah tul ang chi te thla khatah thlalai hall ah vei khat ah room inspection hi ah kan nei thin bawk a ni. Tin chumi bakah chuan ah hmasawnna tam tak ah ruahmanna kan nei zel a, a bikin Mizoram House nichina kan hriat angin damlo ho te sorkarin a ngai pawimawh em em mai a, tin House lam pawhin kan phak tawkin lo tuam hlawm te pawh kan tum ve bawk a, ah damlo tam tak hi kan inang lova thenkhat chu vawi tam tak lo kal tawh mahnia ih in. Ti thei te an awm laiin damlo tam tak chu puitu ngai te, nurse tanpui ngai te, attendant ngai te an awm a. Chung bik tan mahnia inbuaipui thei lo tan bik reception tinah medical requisition form, attendant requisition form kan dah vek a, an fill up a, tichuan receptionist ten an sign zawh hnuah hetah DRC ah an rawn dah chho va, tichuan an damloh dan te leh Ah an mamawh dan a zirin a changin house in nurse kan nei a, house nurse kutah kan dah a. Tin, tlem a han khirh khan te leh ah an damloh dan a zirin house nurse mai piah lamah ah attendant mumal tak te kan zawn sak thin bawk a. Khati ang khan ah khati zawng pawh khan thui takin ah hma kan sawn bawk a. Tin, chumi bakah chuan. Kan receptionist leh kan waiters bik te building tina duty te hian anmahni mawh lak tur atan mawhphurhna kan pe ve hrim hrim a. Ahh inspection team ina an tih piah lamah anmahni hian thla tinin ahh room fai dan te, kan furniture dinhmun te, ahh an room an building an duty na hmuna room awm dan zawng zawng report te hi kan pek tir leh thin a. Chutiang chuan. Faina kawngah te, mikhual kan enkawlna, damlo kan enkawlna kawngah te, tin kan house room chhung dinhmun te ah mumal takin inkaihhruaina ah a hmasawn zawngin kan kalpui ve mek bawk a ni. Tawnna tam tak te kan han hmu zel a, lawmawm hle mai a. Hemi ah te hian mipui te pawn hriat tur tam tak kan nei thei a, chung te chu min han fin chhuah leh ta che. Ni e, nia kan in fin chhuah ah theilo pawhin ih kan thil sawi tur a hi ho te marawh chu pawimawh si a ni a ah min hriat sak reng atana kan duh thil a ni a a pakhatna ah chuan house nichina kan sawi ang khan house faina te thianghlimna te leh kawng tam takin heng lai hmunah hian ah hmasawnna kan neih theihna turin ih theih tawp kan chhuah a. Mikhual hi kan tam em em avang hian kan thuhmun fo thei lo a, house thawktute pawhin hei thil hi chu kan rilruah thui takin ah kan in ah pawt fan a, chutih rual chuan house chhungah hian pangpar te pawh a tluanin kan han khawi a pawt nen chu chu mikhual tam zawk te hi chuan kan in uluk pui em em mai a, marawh chu ah. Min uluk pui lo kan ti dawn nge ni mawi lo ni lo se pot chhunga ah thil han paih duh te meizial bung te ah bawlhhlawh bawm atana min hman sak lawp lawp ang chi te pawh hi ah kan nei ve fo mai a, helaiah hian ah min tihfai pui a a thianghlimna kawnga thui tak ke min pen pui turin ah kan insawm ve duh hrim hrim a mikhual te leh house a lo tlawh tu te. Tin, chumi bakah chuan kan house a mikhual thleng te hian visitor ah an nei fo thin a. Chu chu mumal takin heng house rawn tlawhtu te hi ih chhinchhiahna bik diary kan nei a, register. Tah chuan ah anmahni ID te, an contact number te kan ziak lut a, chumi hnuah chuan mikhual lo thleng te ah room ah thenkhat kan hriat loh leh tlema ngai kan tih ah phei hi chuan ih kan ti ngei ngei a. Tin, i kan receptionist ten he thila hi an theih tawkin leh an hriat tawk chinah chuan midang room a leng tur te pawhin khati ang khan min sign sak emaw, min zir sak emaw leh min vawnpui kha a pawimawh kan ti a. Tunlai khawvelah chuan thil tam tak thleng thei a ni a, house hi a sensitive em em mai a, eng emaw hlek thil a thlen pawh hian mualphawhna hi a lian em avang hian mikhual lo tlawh tur te tan pawn receptionist ah hian guest register hi mumal takin kan kawl ata chuan kan inziak lut thin tur a ni tih laia kha ih kan han sawi tel ve duh bawk a. Tin, house chhungah hian zahawm tak felfai tak nih hi nitina kan thil duh a ni fo va, chumi tur atan chuan min ti bawlhhlawh theitu thil tam tak house complex chhunga meilu zuk vut vut ang chi te hi a mawi lo kan ti a, rem kan ti lo bawk a. Tin, zu in te, tin house complex chhunga mawi lo taka chet ang chi te pawh hi ih tha kan ti lo va, kan hriat hi chuan a tul angin ih hma kan la thin a. Khatiang zawng khan house mawina leh zawhawmna tura hi keimahni theuh hian kan siam thei a ni tih kha kan han sawi tel duh bawk a. Nichinah pawh kan sawi tawh a, parking chungchangah, private parking chungchangah nia mi tam tak beisei leh rin danah chuan house kan nei a, tah chuan park mai ang, hmun dangah chuan a buaithlak tih ang chi te pawn lampang tha min rawn tlawh tute ih ngaihdan te chu a ni fo a, in ngaihdan kan tawngpui a, chutih rual chuan house chhungah hian hmun ah lian leh thawl kan neih loh avangin house mamawh a rawn tlawhtu leh thil tul lo titute bakah mikhual tan mumal taka reserve a nih avangin khalaiah khan in mi ngaihthiamna thui tak te pawh tun hunah hian kan rawn dil tel a, kan inhrilhhriat ni se tha ang. Mipuiten min ngenna te kha hriat sak ila, house hi mipuite ta ni tih hriain eh thinlung takin enkawl tum ve ila tih kha min ngenna ang khanin lo hriat sak ila a lawmawm ngawt ang. Tichuan zirlai te leh eh hetiang lai hmuna lo kal leh zel tur te tan pawha thuchah duh te min neih sak theih theih chuan a lawmawm ngawt ang. Gauti hmuna hi nia kan hriat angin zirna atan hian a tha tawk a, tin zirna hrang hrang hi helai hmunah hian kan zir chhuak thei bawk a, law te pawh kan zir thei a, general line ngawr ngawr bakah chutiang chuan medical line, nursing tih te tin eng emaw short term training ang chi course ang chi te pawh ah heng lai hmunah hian ih zir theih leh heng lai hmunah hian tha tak taka tih theih a ni vek a. Keimah mi mal taka hmuh danah chuan hmun danga pawh hi pan a ngai lutuk lo ve a, Gauhati hmunah hian kan dinchhuah theihna tur leh keimahni ina kawng kan insial theihna tur tawk chuan heng lai hmunah hian zirna tha keimahni len hian a awm vek a nih hi ka ti fo thin a. Chumi ah chuan zirlaite nia infuih hi kan ngai khawpin ka hria a. Nia a fuihtu ah tun hunah hian a fuihtu lamah te pawh han chang ve ta ila aaa mi tam tak a hian tum kan neih loh chuan khawi hmunah pawh kal ila Gauhati lo ah pawh Delhi hmunah te hmun hrang hrangah te pawh kal ila tum kan neih loh chuan awmzia a awm miah lo mai a chuvangin zirna huang chhung leh zirlai kan nih chuan hlawhtling tura ah tumna hmasa berah chuan a pawimawhin a ka hria a. Tin, Gauhati hmun bikah hian kan hlawhtlinna tur khawp henglai hmunah hian zir tur leh zirna in tha a awm a ni tih kan sawi duh bawk a. Chuan henglai hmuna lo kal leh zel tur tan pawn Gauhati hmunah hian mahni kohhran pawl mai bakah pawl lian tak tak mai sorkar pawhin a kut leh ke Atana a hman theih pawl kan nei a, an ni hi NGO kan tih te an ni a, Gauhati hmunah Gauhati Mizo Welfare Association kan nei a, chu chuan Mizo te kan chhiat thatin min tuamhlawmtu leh min buaipuitu an ni a. Mizo GMSU Student Union lam kan nei ve leh a, zirlaite tan henglai hmunah theihtawp chhuahtu pawl Pawl lian pahnih mumal tak nghet kan nei bawk a ni. Chuvangin zirlai pangngai leh hlawhtling tur chuan kan zirna ngawr ngawr bakah hian Mizo Welfare te kan hlat a pawi hlein ka hria a. Chutiang chuan JMSU te pawh a awm tawka kan hneih thiam a pawimawhin ka hre bawk a. He pawl pahnih kan hlat chhung chuan thui lo te leh rei lo te ah thui tak hi kan lo kal tawh mai a, kan fuh lo tlangpui thin a ni. Kohhran hnaih lo te chuan Mizo Welfare in activity leh hnathawh te leh Mizo Welfare chhunga lang miah lo zirlai te tin chumi bakah chuan JMSU hmalakna te leh JMSU pawh lang a pawh a lang pha lo hlat tak zirlai te hi kan hlawhtling mawh khawp mai tih a vawiin hian ka experience pakhat atangin kan sawi ve duh a. Chuvangin kan zirna a chu number one a nia nga, kan phak tawkin hnam anga kan luan chhuahna leh zirlai anga kan luan chhuahna pawl a hi kan ngaih pawimawh a thain ka hria bawk a ni. Tin, kan sawi duh pakhat a chu hei hi a ni a, keimah a mimal takin fir tak ka ni a, Mizo mipa ka ni angin chuti zawng chuan fir tak ka ni a, vawinia pawh hian kan sawi lan duh a chu hei hi a ni a. Gauti hmunah hian a bikin Mizo hmeichhia te hnam dang ngaisang zawk, hnam dang kawm tam zawk tin hnam dang kawm mai piah lamah lo kawp tawk te pawh hi kan awm a. Chuvangin kan hmel, Mizo ang kan hmel lanna ah kan hmai a bal fo thin a ni. Chuvangin Kristian kan nihna piah lamah Mizo kan nihna avangin hnam dang kawp te, hnam dang lo ngaihsan viau ang chi te hi Mizo tak rilru atang chuan hriatthiam a har em em mai a. Chuvangin zirlai te, a hmei a pa a bikin hmeichhia te hnam dang kawp ang chi kan awm lek a nih chuan Mizo taka kan rilru mipa thinlung te a na fo thin a. Mizo kan nihna kan hralh kan ti mai kan ti balh thei piah lamah a tawpah phei chuan pasal a inneih leh khatianga han awm tawk te kan awm bawk a ni. Chuvangin Kristianna kan hralh a, tin Mizo hnam pawh kan hralh tel a ni tih hi fuihna ka sawi ve fo a nih avangin zirlai kan nih chuan Mizo huang chhungah kan phak tawkin zirna number one ah dah ila, a bakah chuan Welfare, Mizo Welfare te, Student Union te hlat taka awm tum lo vila chu chu kan hlawhtlinna leh tun hun atana kan infuihna ni se a tha nge. Aw zirlai kan nih chuan kan zirna hi kan ngai pawimawh ber tur a nia han sawi tak ang khan chumi bakah chuanin Mizoram hmun pawna kan awm a nih chuanin Mizo ho te intel khawmnaah hian kan tel kan tel tur Kan tel ngei ngei tur a ni tih kha han hre thar leh ila a lawmawm hle ang. Chumi bakah chuanin hun kharna te kan han nei dawn ang a, kan han zawhna bakah che khanin nangman thul i tih leh sawi belh duh i neih te a awm a nih chuan min han hrilh leh ta che. Ni e, nisina kan han sawi tam tak bakah khan thil dang tlem azawng tawpna kan kharna ni bawkin i sawi belh a thain ka hria a. Mizoram House. A hi sorkar hmun a ni a, inkaihhruaina fel tak nena enkawl a ni a, a chhungah official miten chu hna chu an enkawl a ni tih hi min hriat sak a. A harsatna min thlentu ni lo a, a kan dinhmun min hriatthiam sak a, min puitu tur a atan hian keini chuan kan beisei vek mai a. Tin, House Gauti hmunah hian hmun hrang hrangah kan nei a, kum tinin ah state hrang hranga house te pawh hi tlawhchhuahna ka nei thin a, tun dinhmunah hian ah house tam tak ka hi chu kan hnuaiah hian inenkawlna phung leh building ah te pawhin an awm ve bawk a, tin kan aia ah house inrelbawlna te leh building leh hmunhma ah han nei tha te pawh pakhat hnih te chu an awm zauh bawk a, chung zawng zawngah chuan house hi state Darthlalang pakhat a ni a, chumi tur atan chuanin fel taka fai taka kan awm theihna tur atan chuan henglai hmuna awmte leh mikhual lo thleng te hi kan ni a, tumah hian henglai hmunah hian min rawn thawhsak dawn lo a ni. Chuvangin House a zawm chuan Mizoram State kan sorkar hmel a nih avangin sorkar a ti mawi a, State hmel hmang a nih tlat avangin fai taka mawi taka kan lana hi kan duhthusam. Atan ni fo se ih a thain ka hria a, tin chumi bakah chuan nichina kan han ih sawi tawh ah khan kan belh duh zuk ka chu Gauti hmunah hi kan hriat angin. A mikhual thlen phung ah pawh hian zing dar nga atanga zan zan lam dar khat dar hnih thleng mikhual te pawh hi ah kan dawng deuh reng mai a, ih kan van nei kan ti dawn nge ah transport service bus kan tih te sumo kan tih te tin private te leh umm mimal ang chi te pawh ih two wheeler ang chi te pawh rawn thleng nawlh nawlh te mikhual kan awm mai piah lamah ah flight mumal takin tunah a kal a chuan central India kan mainland atang khuan ah train a rawn haw te ah khatiang khan darkar tin deuh thaw hian heng lai hmunah hian ah mikhual ih neih leh mikhual dawng thei leh dawng thin kan nih avangin a bik takin darkar ih tinah mikhual han thlen takah chuanin umm mikhual te tana ah felfai lo nih te ah thawk tha lo nih te pawh hi ah har harsat hun a awm ve zauh zauh mai bawk khalaiah khan ih theihtawp kan chhuahna chungin ih mikhual te mit kan tlung lo kan tun lohna chin te pawh thil tam tak a awm ang tih kan ring a tin kan hriat ve leh tur atana han sawi kan duh a chu ah zingkar zing taka lo thleng dar uk dar ser rawn thleng bik te hi a bikin mikhualah chuan enkawl leh ruahmanna ah siam harsa kan tih ve te an ni a a chhan chu ah zingkarah kan rawn thleng ta a entir nan M_S_C te pawhin tichuan heng laiah kan rawn thlen ah veleh khan room leh a tul ang kha kan in en sak thei tlat lo mai a check out te hi zing dar sawm dar kua nine to nine velah hian haw tur te hi ih an in check out zo chauh a zan lamah hian haw tur in report tur. ah kan han tih pawh hian zavaia zawm harsatna chin a awm a thenkhat zana in entir a zo tawng chi te ah khatiang khan thenkhat ah tul leh eng emaw meeting hrang hrang lo nei a lo kal te ah khang ang chi kha kan theih dan chin leh kan remchan dan chin a in an lo vangin room awm dan tur leh a room kan phek kan pek theih dan tur hi darkaw hma hi chuan ah kan in pe ngam lo a ni. Room kan neih ruah dan a zirin keimahni tul pawimawh sorkar duty kan ni em, sorkar hna kan thawk em tin khati ang zela mumal taka exercise a ngaih avangin zingkara lo thleng tan bik hianin heng laiah darkar thum, darkar hnih, darkar thum te lo theih lo a nghah a ngai thin a. Helai hi kawng hrang tam tak te pawh kan han explore ve nain a tak takin a mikhual lamah dinhmun a in lo vangin a tih theih lo va, darkar hnih thum zingkara hma taka lo thleng te hi chuan tun kan dinhmun kal mekah hi chuan min hriat thiam a, min ngaihchan thiam te pawh hi a tulin kan hria a, chulai chu kan sawi duh a. Tin, khami nena inpersan daih thil pakhat ka ngaih pawimawh kan sawi leh duh a chu hei hi a ni a. Guwahati hmunah hi kan sawi fo angin Gateway of North East India kan North East India ah kan eng nge kan luh ka pui kan kawngka pui kan hmun pui ber pakhat a nih avangin a tha lamah thil tam tak a awm rualin a chhe lamah thil tam tak hi a awm ve zauh zauh mai a tun hunah hian kan sawi chhuah duh a chu Mizo te ah. Thil tam takin zirna kawngah te, infiamna kawngah te kan intlansiak piah lamah changkanna kawngah te pawh kan intlansiak thui em em mai a. Tin, sum leh pai neih thu hla ah te pawh a bikin Guwahati hmunah hian hman atanga tun thleng pawh hian sumdawnna thianghlim tak te tia sumdawng leh bungrua te pawh lo la khatianga veivak kan awm a. Chumi piah lamah chuan sorkar ina a huat em em sumdawnna dang thil tam tak ti buai loh theih loha kan Mizo pui an nihna anga an thlavang kan hauh ngai si ang chi te hian ah Mizo kan nihna, Christian kan nihna leh kan state hmai a ti bal thin in kan hria a. Chuvangin hetiang ang kawng ah hian ah Mizo kan nihna kan ah hmai ti bal tur zawnga mikhual emaw Heng laia rawn ti duh te hi kan welcome lutuk lo va, Mar chu a tawp khawk ah chuan kan puih an ngaih chuan ih an mamawh chhanna kan ni lo thei lo va, hei hi a hreawm kan ti a. Chuvangin Mizo ah kan nihna te Christian kan nihna te ah tibaltu ni lo va, Mizo mawi taka. Min par chhuah tirtu ni tur zawkin heng laia lo kal mikhual te leh Mizo veivak te pawh kan induh a, kan insawm ngawih ngawih duh a. Hnam tam tak heng laiah hian kan awm a, chungah chuan mawi taka heng laia Mizo Kristian kan nihna te, Mizo kan mawina zawng zawnga te kha a takin par chhuah tir ila, lan tir ila tih hi heng lai Mizo awm te leh zirlai tam tak te pawh kan nitin thuvawn te pawh a nih avangin Khati zawng khan i i tang ho ang u tiin i ngenna te leh fuihna te pawh han sawi ve hrim hrim ka duh a, fimkhur takin heng lai hmunah pawh nun a pawimawh dawn a ni. Tin, a tawpna berah chuan kan sawi tawh kan sawi tawh sawi nawn leh kan duh chu hei hi a ni a, Gauhati hmunah hian Gauhati Mizo Welfare, Mizote min khaikhawmtu kan nu leh pa, Kan chhiat that a maw min laksaktu pawl ngel nghet tak hi kan nei mek a, chu chuan vawiin ni thlengin min enkawl a, theihtawpin kawng hrang hrangin min tuam hlawm a ni. Heng laiah hian damlo tam tak kan rawn kal a, thenkhat damin kan haw a, thenkhat dam lovin kan haw bawk a, chung zawng zawng tluk luhna a ni a. Tichuan, anni in a theitawpin heng lai Mizoram House-ah ruang kuang te leh hawna tur thlengin a darkar bi pawisa lovin i mamawh dan a zirin anni in tlawmngaih min chhuahsak fo mai a, chu chu vawinia pawh hian pawl rintlak tak a ni tih ka sawi del duh piah lamah a hetiang pawl kan nei thei hi state pawnah van nei ka inti tel bawk a. Tin, chumi bakah chuan zirlai pawl Gauhati Mizo Student Union ah ngil nghet tak vawiin ni thlengin kan nei a, zirlaite hmakhua leh hmathlir nasa takin an niin chuti zawngin min kaihruai a, tichuan tun hunah pawh hian GMSU hnuaia Media Sub Committee ten tun ang hun programme te pawh hi an han hawihawt thei hi a finthlak ka tih piah lamah thil tam tak heng laia kan hriat ve tur leh kan hriatpui tur si amaherawh chu han inpuan zar te leh han tihchhuah lova kan hriat loh si a hi a awm a. He thil a hi platform pawimawh forum pawimawh tak mai zaninah hian an han ruahmanna an han chhawp chhuak thei hi an ni chungah pawh lawmthu kan sawi duh a. Chu mai a ni lo, zirlai te hi heng laiah a bik takin Mizoram atangin damlo thisen mamawh tam tak an rawn kal a. Thla khat chhung hian thisen unit pawh hi a chang hi chuan kan inpenhim in kan buai map map a. Chung chu zirlai te hian chung thisen mamawh te chu mawh lahin vawiin thlengin thisen mamawh heng laia an puanzar te mamawh diltu te hnenah kut ruaka an hawn tir a hi kan la hre ngai lo a ni. Chutiang khawp chuan pawl chak leh heng laiah pawl student union ngel nghet kan nei a, a lawmawm hlein ka hria. Anni pawh tunai chak leh zualin kal se tiin duhsana kan hlan tel duh a. A tawpna tak takah chuan house hrim hrima hi mamawhtute zawnah in mamawhna kan ni lo vek tih kan inhria a. House thianghlimna kawngah te pawh theihtawp kan chhuah a, Mara chu thlirtute mipui atang chuain a tling zo lo ang tih kan ring a. Chutiang chi chuan kawng hrang hrangin mikhualte lakah pawh service kan pek chungchangah te pawh theihtawp kan chhuahna chungin duhthusam erawh chu kan thleng lo ang tih kan ring a ni. Tin, chutih rualin media hrang hrangah Mizoram House-a hi AFB-ah te hmun hrang hrangah te pawh han sawi nawk nawk te pawh kan tawk fo thin a ni, hmun dang dang te pawh. A bikin Mizoram House Gauhati pawh chung zingah chuan kan tel ve a, amaherawh chu min fuihtu tena min rawn fuihna te, media hrang hranga min sawina leh kan chanchin chhuah te a lo awm a nih pawhin keini chuan lawm takin kan welcome a, sorkar ina min din chhan te ti hlawhtling a, Mizo mipuite heng laia tana kan rawngbawlna tur awmah chuan Infuihna leh insawiselna ki ang chi te pawh lawm takin kan pawm a, vawiin thlengin kan insiam tha a ni tih kan han sawi ve duh hrim hrim a ni le, ka lawm e. Aw Pu Dawni, thu tha tak tak leh pawimawh tak tak te mipui ten kan hriat tur te min hrilh avangin i hnenah lawmthu kan sawi a. Mipui ten Mizoram House hi kan ta ni tih hre thar ila, chumi ah chuanin enkawl tha taka enkawl hi kan tih mak maw ni tih hria ila a lawmawm hle ang. Bakah chumi bakah chuanin ih Guwahati a Mizo awm zawng zawng ten Mizo ti hming chhe tu ti mualpho tu ni lova ti hming tha tu kan nih zawk hi a pawimawh tih zia te a sawi ang khan hre thar leh ila a lawmawm hle bawk ang. I hun hlu tak te min pek avangin kan lawm e. Tunah hian ka bulah Guwahati Mizoram House a nurse thawk lai mek Pi C Lalrinsangi a thu a, ani hi damlo lo kal te tana hriat tur pawimawh leh tul dang te zawhna hun kan nei dawn a ni. Aw Pi Marin, damlo in entir tura lo kal te hian Guwahati Mizoram House hi an rawn pan nghal mai hi a tha em? Nge a that lohna lai te pawh awm ve chung te chu min sawi zau sak thei ngem? Thatna leh that lohna a awm thei a, thatna ah chuanin Mizoram House hi Mizote tan inpui a ni ve a, a thlamuan thlak a, a that lohna a that lohna lai chin a awm ve chu eh house hi room hi a tam tawk lo vangin kan indaih lo ve a, rawn pan ringawt mahse room te an chan si loh chuan an tan a buaithlak ve thei bawk a ni. Nih chuan room chan leh chan loh dan a zir tihna a ni maw? Anih chuan Guwahati a in enkawl tura rawn kal te hian an inseng tam thin em nge? In enkawlna ah te hian a hau tak em tih te kha min hrilh leh thei ngem? An natna a zir a ni thei a, tin bakah an hospital pan a zir a ni thei bawk a ni. A then te chu private hospital te a ni a, chuvang chuanin ih a hau tak dan leh dan a hau tak dan kha chu a inchen loh a sawi fak theih loh a ni e. Ani chuan Mizoram hian khawi hospital ah te nge refer an neih theih min hrilh leh thei ngem? Aw, a hmasa ber chuan Downtown Hospital te, BBCI te, GNRC te, GNRC ah khanin pathum a awm a, pakhatna chuanin GNRC Dispur a nia chuan pakhat leh chu Six Mile a nia pakhat leh chu North Guwahati a nia chuan Apollo Hospital Apollo International Hospital a ni bawk a SSN a ni bawk a Pratiksha Hospital a ni bawk a ah Dispur Hospital chu Excel Hospital Excel Care Hospital IHR te an ni. Chutiangah chuan Mizoram lamin refer an nei theih te a ni a, mipui lam khan lo hria ila pan theuh zel te kan tum dawn a nia. Lo lo kal tam tak te tawng thiam lo te a then an awm thin a, hengah hian tawng thiam rawih tur te an awm em? Chungte chu engtia han biak pawh tur nge tih te min hrilh leh thei ngem? A lawm ve nual mai, a then te chu missionary rilru puiin ih Damlo te harsa zual leh eng emaw te kha an hruai ve thin a, chu chu in duh a nih chuanin building thi a kan awm a min rawn contact thei ang. Ani chuan damlo lo kal tawng thiam lo te leh puih ngai kan awm a nih chuan Pi Marini hi building number thi ah a awm a, ani hi zawhfiah theih reng a nih chu. Zawhna te min chhanna bakah khan nangman tul dang i tih te min sawisak leh thei ngem? Aw. Damlo te chu kar tirin lo kal thei sela, tikhan kar tluanin an in entir thei anga, investigation te an han ti thei anga, chuan zirtawp neh kar tawp lampang zirtawp ni inrinni vela an lo kal hi chuan Sunday te holiday te a lo ni a, khatah khan tul lovah sum leh pai sen te kha a lo ngai ta a, chuvang chuanin a theih hram chuan kar tir lamah hian lo kal thei sela tha ka ti. Damlo in entir tura lo kal te tan chuan kar tira lo kal chu duhthusam tihna a nih chu. Kan inkawmna hun te kan lo duh tawk dawn mai nga, i hun hlut tak te min pek avangin kan lawm e. Aw, keipawh ka lawm e. Guwahati Mizo Student Union Media Sub Committee te chuan tun tum atan chuan khang zawng ha ka rawn tarlan theih te chu a ni a. Guwahati Mizo Mizo zirlai lawm tur leh zirlai awm mek te tana hriat tur pawimawh rawn tarlan zel kan tum dawn a ni. Harsatna leh buaina Mizo zirlaiten Guwahati kan awm chhunga kan tawk a nih chuan Guwahati Mizo Students Union Office Bearers e number kan tarlanah hian kan inhrilh hre mai thin dawn nia. Kan video hmasa ber min lo ngaihhlut sak a, min lo thlir sak tute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi a, in zavaiin lo hlawkpui ngei kan beisei.